June ni som sang khazakwa sumkwa pakhata khan mecheno pangdu om tak mai JC chu kumsom pakhat mi lek ani lain ruk bawani a JC te chung kwa hi South Lake ta ho California a chengan ni a apashon Carl le anu Terry le anaw sheina tenen an cheng hawani JC hi pol nga zirlai chawani a ni khat chu a school bang Boston chakdewa tlanga akal chhaulai chuan thok le khata abula kar pakhat hi aron ding thut maya chu motor chunga chang chuan electric shock na tak mai chuan kapin chhuata chuan chu me cheno pangchu atlungal topa kara chuan an potlut ngal bora chu poi khoi tu chu Philip Garrido ani a ma se ama ringut ani haulo anu pui Nancy Garrido po chuan chu kidnap na chuan alo pui ve ni JC school bang anan mu chuan Nancy chuan apasal dana thil pek ni turin chu poi khoina rap thlak taka chuan alo pui ve a ti chuan JC chu an Rubo Contra Costa County a an chen na chuan chung mi swal nu pa chuan an shwai hong ta a kan sha reng tur chu JC hi kidnap ani lai khan kumsom pakhat sau alani a hemi cheno pangkhongai thlak om tak hi an hne na achen ni ma saber achang khan Philipa chuan akuta phwar bedin in bolna ashwai luta ta chuan Pawngsualtu a mase chu Philipa chetlak na ma shwai chawlani a an in hnunga hmun chop tak intereu te cheto tak silpolin le bora vela sakho ma chuan an da a chulai hmun chu soundproof ni turin an siama eng angpon aw ma se JC chu tu man an sha thailo na turin tlan chwa atumani vai chuan ui kol tak tak an neya chung chuan an lo se hlum mai don ani ti in an soi chai boka chuti mek lai chuan JC nu Terry chuan afanu zon chu achol san du hau lawa ama mai ba ka achian cha chen khaten an na ban san chakin an cha nu fanu bo chu an zon pui boka thakhat le chan vidon lai mai JC chu kidnap ani nu chuan room lian chatok taka chuan an shwai luta JC chu mai cheno pang mai alani a alau thong em a chu ruma dalu ani na chan chu a she thiam lawani a kidnap tu pa Philip a hi sa kho shang mak tak tak ringa pom tu ni a chunga sa kho shang rin san te tilang thei turin JC chu thuam no chi shang a ha quality ra ti chuan a hnuwa ati fo chin angin Apawm le a thilmak ve tak mai chu chutia mei chano pangchunga rong taka achet hnuwa chuan Philip chuan chap chungin ngai damadi le chiama anu puinen si po chuan chap chungin JC hne na ngai damaron dil ve le a avan poi tak em ngatinge hetiang hi ati hetianga thlen hi ka ring theilo te ati chiama ma se dik tak chuan a pasal pui tu chu ama nge khani si a ti chuan huna local ve zela kumsang kha zakwa somkwa pelia chuan JC po kumsom pathuma lo ni to a Philip le Nancy chuan cho an ei puya ta chuan araya ni an rin thu an shilta a ma se thil chiang sa chu khoi doctor le hospital a ma check turin an shwai don lawa nawa ne ni pon an in chunga nge naw ne tir an tumani nawa pai tia sha chuan JC chu alom ve em a chan chu ano te chu ama kidnap tu miswal thisen kai ma ni se a thisen zum pui ama ni na in lei chi na nei nge an om to tur chu a hlim ve em ani anu kumrei lote a no te danga nei le boka chunga fate chu an in hnung lama chuan le kha te zirtir china ama po pol nga theng chau zir ni ma se a fate tan chuan thei top a chwa ve ni Nancy nura phlak tak mai chuan chutia JC chu no pangte nu an ni tamai chu a thik em a chu wang chuan Philip chuan dan thar siam le a no pangte chuan Nancy chu an nu angin an enanga JC chu an far nu angin an en to ang ti dan chu asiam thar le ani thilmak vele deuh chu JC hian mi tam tak ama champui thei tur atong chawa ma se thluak chu Philip chuan a control ne em awangin ama hian midang champui na dil po chu atum chuang lawani he case a thin rim thlak deuh mai chu Philip hi voi engemaw zat police in case shang wangin an lo man to a tun chuma po hian JC kidnap ani lai nge mai hian Philip chu an man le a an in te an han cheka ma se khang police officer te khan an lo dap kim lo dewa JC te nu fa an da na an in nunglam ero an lo en kim lawani uluk tak khan han check se chu JC te nu fa po Chhanchhuah an ni mai turani a
mahse an enkim tok lawa wangin hmuh chhuah an ni talawa Philip ate chen om ho po in JC te nu fa anin hnunglama an chetlalai chu an hmu fawa ama ero chu kan soitu angkhan JC thluak hi Philip hian a control he to lutuka chuwang chuan Chhanchhuah po atum to ngai lawa mi te chan puina dil po atum to ngai lo kan ti kha chuwang chuan Chhanchhuah tume mo khatiang har sat na thleng an hmu lawa wangin an chen om te pon engma thil poi thama om ni in an shelawa report po an tum chuang lawani an ina po mi local ma se JC chuan kong kharte po lo hon saka ma se tu ma hne na khan ani na asoi ngai chuang lawani kumsang ka zakwa sumkwa pani dai to khan JC chu mi pakhatin gas station a amu a ta chuan Amah bauthu le athalak an tar chu alo en renga police chu shil shat an ni a ma se malak na om lem lo ti chuan kumsang ni le parukuma chuan nu pakhat hian gorido chen na in hnunglama no pang cheng an om thu a report a ma se police chuan engma malak na an nei le chuang lo Philip hi mi Pawngsualtu mi kidnap chin tu case tam tak nei lai ani chung khan police ten engma malak na an nei chuang lawani ti chuan August ni somni pali sang ni le pakwa chuan UC Berkeley campus a chuan JC te nu fa le Philip le Nancy chu an kala soitu angin Philip hi sa khomi takani a engemo shani ina in soya pathian thanbik ni te in a in ngaya chulai muna Berkeley meichia police pani te chuan Philip ate chung kwa chezia chu mak an ti dewa mase kan shat angin JC chu kidnap angina om to ngai lawa chung officer pani te chuan aril ru ne tumin Philip chu an han kom chiang vela asa khwana te chu an toipui ve thote an han soi vela aming an han zo chuan Philipa poi khoi tu swal tak case tam tak nei lai mek ani ti an shet chhuaka thu zo fia turin police station lama an shwai ta a atira chuan JC chuan police nena engma soi du lawa aming pa ngai po shil du lawin Elisa kani atitlata amaro chu Philipa ina omlai zongzong kha record vekani a chu thil an han en cha chuan rap thak an ti in mak an ti em ema ti chuan chu meichha chu kidnap ani ti an sheta a JC chuan aming lam chwa po chu angam lawa le khate dila ta chuan aming chu aziaka JC Lee the guard chutia aming an han mu cha chuan police ho chuan makan ti a chu meichha chu kumsom pariat lai kidnap alo ni to ani ti an han shet chwaka JC fanu te po kumsom panga le kumsom pakhat mi lai an lo ni to a ti chuan JC hne na chuan inu kan biak sakang che o an ti a ti chuan anu nen chuan kum tam tak nuwa anin hmule ta a thulom om em mai chu JC hi mi chak tak ani a nu huai sen tak ani boka le khabu te ziakin atlang zara fanu du om tak pani a en kol se lian boka ril rulam doctor te ron chung se len hun chatak amang chawa ti chuan California state lam chuan police tena Philipate in an endiklaya an film khurtok lo na wanga an hmu chwa tak lo JC te nu fa chunga zangna domna ata dollar million somni lai an pepoka Nancy le Philipa chu jela khung an ni a kan soi to angin JC chu mitum ru le pau khau takani a kum tam tak chung har satna lo tok tok ma se chung har satna te wang chuan indom kuna inti lungai atum mai lawa mi pui ma a thu chatak tak te soi tu ra so mani china ti chuan hun hlim omne ro pui tak tak amang chun zom ve ta zelani